The Friday Show thlirtute chibai vek ule. Tun tumah hian hei mahni lawka ni sarih nilai thawh tana Pi Ringliani boral chungchanga show kal tlanga mi thahnem ngaiten ralna thil pek thahnem tak mai an pek avangin tun tumah hian hei an inah kal chilhin hun kan hmang ho dawn a ni a. Tun tumah hianin hei tanpuina ang pawn kan ti phal lova, tun tuma kan sum pek tur hi ralna sum kan tih deuh kher a ni. Tun tumah hianin hei mi thahnem ngai tak tak ten anmahni social media lamah te eng emaw chen a lo dar avangin thil tam tak Pi Ringliani chungchangah te thil hriat an nei avangin mi thahnem ngai ten thil pek tam tham tak mai an pe a ni a, tun tumah hian kan inhlan dawn a, chumi ka inhlan hma chuanin a chungchanga hi han hriat chian leh zual te pawh chak awmin ka hria a, boral dan chungchang vel te pawh chutiang tur chuanin hei tun tumah hianin kan interview dawn a ni a, a hmasain ka pu in chan Pi Ringliani chanchin te kan sawi hmain a fate leh nangmah i nihna te pawh kha leng tel khanin A introduction kha min han pek sak la tiraw? Kei hi Sila Rawngura ka nia Ramhun South taxi ka nei a, eizawn nan taxi te ka khalh ve thin a, chu chu kan dinhmun a ni a. Chuan a fa te hi hei hi Reuben Lalrinmawia a ni a, hei kum 15 a ni a. Tin, hei hi Malsawmzuala. Hei hi a dawt a dawt a dawt chiah. Aw, Lalhmingmawia kum 10 a ni a. Hei hi Malsawmzuala kum 6 a ni a. Chuan hei Samuel Lalvenhima hi kum 1.5 a ni a. Chu chu a u ber erawh hi chu khutah pute hnenah kal lawka thawmhnaw laiin a lo la haw lo va, chuan ani kha Lalruat Fela kum 21 an ni a, chu chu a nu hian chung mite chu a boral san ta a ni a, chu chu an dinhmun chu a ni a. A nih tak chu. A nih leh Pi Ringliani chungchangah hianin hei kan lo hriat danin Government Complex lamah an awm tih vel te kha kan lo hria a, chuanin khalai tang khanin eng nge kan lo hriat dan chuanin pasal te neiin hun te a hmang a, amaherawh chu vanduai thlak takin pasal ten lo awm loh san avang khanin tiang khanin a dam lo chho vel TB natna a vei tih vel te kha kan lo hre leh zel a, kha tiang kha engtin nge a bula lo intan chho dan lai vela kha min sawi chian sak thei em? Aw ni e. Government complex ah khuanin khu mi tar chawmna thlangah khuan an awm a, chuanin a nat tak hi chu ah hei ding chung na ang hian a na thin a, ka zun lampang te a tha lo a, ka zun te a thi te i ti thin a, amaherawh chu in enkawlna tur khanin ah an harsat em avangin in ka enkawl mang lo an chawhmeh te zuar a ka tia vak vak nau nena vak vak ve anih vang khanin ah. An enkawl lo an awm engemaw chen kha a lo awm a ni tur a ni. Chuanin nia an nupa hian an awm a, an chhungkua hian an awm kha an inkarah eng nge inrem lohna te awm a niang. An pa hian a chhuahsan an inthen a, an pa zawk hi a chhuak ta a. Chu chu an nu fate hian an hmeithai ta a ni a. An fapa hi Kum 21 a ni tawh kan tih tawh kha. A ni nen, a ni hi a inteih theih na a inhlawh a, chuanin a ni in a nu ber chuan nau hei an pawm lai puai hi eh nau nen te chawhmeh te zuarin a hun an hmang vel chu chu an eizawn dan a ni. A ni tak chu a ni leh a dam loh khan engtik vel nge a rei tawh em tih te Chuanin Durtlang damdawi inah nawm hmasa tih te kha kan lo hria khang vel te kha min sawi chian sak leh thei deuh e. Nia, chu a dam lo kha i kan zuk min rawn hrilh a, hei ka pu hei ka nu hi chau riau mai an rawn ti a, chuan kan tlan thla a, chumi chuan hei ka nu leh ka pa champhai tang pawn an lo zin thlak lai tak a nia ka ni dam lo vangin chuan Sunday Chawlhni inkhawm ban hian kan tlan thla a, chumi chuanin kan zuk thleng thla kha lo chhe tawh khawp a, amah hi ruh kawl ringawt hi lo ni tawh a lo chau em em mai a. Chumi ah chuanin an veng uaime te ho khan a chanchin te lo hre thawi an lo zuk kalh kha a lo ni a. Chu chuan ruahmanna te an lo siam e, damdawiin lamah inphur chho ila chhangah an lo ti a. Chu chu keini kan zuk thleng thla kha yma hruaitute khan lo haw chho tawh a, mahse kan kal dawn tih an hriat khan e i pute lo kal chu kan rawn be leh dawn nia, kan rawn ngaih i lo sawi ula, yma hruaitute an lo kal e an ti a, lo ti ula an ti a. Chuan kan thleng thla a hnuah khan an rawn kal ta inkhawm banin yma hruaitute khan a Ti ringawt chu damdawiin lamah indah chho ila a chhang a kan lo ti a, enge in ngaihdan an rawn ti a, ih keimahni engmah damdawiin awn lam awm kan rawt hma khan in enkawl dan kan sawi hma khan a a nih chuan nangmahni thu thu ni mai a, nangmahni in thain tih dan dan ni mai lo chutia in lo rel te chu va lawmawm ve kan ti a, ni e engkim mawh kan phur vek ang an ti a, hei chuan anmahni'n. An motor in kan insiam chuk chuk a, an motor in an phur chho a, keinin kan zui chho a kan motor ken khan. Chuan civil ah kan thleng chho a, civil damdawiin ah khan khum a lo awm si lo va. Chuan Falkawn lam te pawh kan bia a, mahse Falkawn ah pawh awm thei ang an ti a. Mahse anni yma hruaitu te khan a kalna te hla si an enkawlna dur tlang lam I be leh phawt ang an ti dur tlang lam kha an be leh ta. Chuan dur tlang an e khum pakhat a awm e ruak rawn tlan chho ro an lo ti a. Chuan dur tlang lamah khan an tlan chho pui leh ta a. An ni khan engkim admit zawng zawng te an buaipui vek a. An tih felah min haw thlak san ta a tikhan min admit fel ta a. Dur tlangah chuan ni engzat vel bawr nge in awm tih kha? Dur tlangah hian thla khat leh kar khat zet kan rei hle mai tiraw. Chuanin tah khan Durtlang atang khanin hetah Falkawn lamah khanin in in admit leh tih vel te kha kan lo hria kha ti kha in chen nge in awm tih te khalai in admit dan lai vel te pawh kha. Nia Durtlang atanga min khatian Durtlang a kan awm kha a natna te an zawng an zawng kha a thla khat dawn hnuah khan TB hrik kha a zunah an hmu ta a. Chu chu TB damdawi ten an enkawl ta a tikhan kan ziah deuhah khan ih min chhuah tir ta a. Chuan Durtlang damdawiinah tanga kan chhuah khan inah hetah ka nau Maubawkah ka naute inah an phur tlang phei chu pawh chuan uaime bawkin min rawn la chhuak leh vek a. Engkim mai min buaipui a, a awm man thleng khanin ih Kan kut alawm an tih avang khan engkim Kohhran leh yma khawtlang khan ih min ngaihtuah pui ta vek a. Yma tih kha khawi lai eng? Ih Government Complex Kohhran eh Kohhran te yma NGO hrang hrang kha ih khan an thawhkhawm a niang chu ka ti mai a. Chu chuanin engkim khan min rawn buaipui leh ta vek a chuan engemaw zat kha a awm man te pawh min rawn pek sak a. Chuanin kan chhuak thla ta kha a ni a. Chuan kar khat vel inah an awm a, kar khat ai rei deuh chu tah khan a tha tura kan ngaih a zia deuh kan tih kha tha lo leh khan min rawn phone leh a, fapa bawk khan kan tlan thla leh kha na inawmpui chi a ni lo tawp mai tih kan tia kan a ngai ang ai mah khan a lo chau leh tawh zawk a, hma ai mah khan chuanin a tiang a nih chuan In la chho ila, chuanin khi lam atangin damdawiin lamah indah dan i rel mai ang kan ti a, chuan yma hruaitute pawh kan phone a, anni khan e chutia in tih theih chuan a lawmawm alawm, a tha alawm an ti a, chuanin khawtlang hruaitute hriatpuina kha kan in la chho leh ta a, hetah inah hian zan khat chu kan inriakpui a, mahse kawl chi ni tawh si lo va. Falkawn lamah kan tlan phei ta a, Durtlang lam han pan leh tur khan check up kar hnih hnuin check up dawn in rawn kal dawn nia check up turin an ti a, mahse ah hmain kan bill te lo tam tawh si, kan han kal chuan min admit leh ngei dawn si a, kha vang khanin ah kan ngam meuh tawh lo vangin a saw-lamah TB te a ni bawk a, TB damdawi saw-lamah TB enkawlna tha lo tiin kan tlan phei ta a Falkawnah chuan. Falkawnah chuan thla hnih ai rei thla hnih leh kar hnih vel deuh tawh kan awm leh a ni. Aw, ani chu a dam loh chhung pawh rei hle mai tiraw. Rei tak a ni. Tah chuanin ani leh enge in han in enkawl chho char char tha a ni a. Tiangah khanin enge a fate ngaihtuah zawng a ni emaw khatianga tawngkam han neih ang chi te. A fate tana thil hreawm hnuh eng nge lungchhia ang chi thleng te pawh ni se, khatianga awm kha nei em tih te pawh. Nei lo, amah hi dam hi tum em em mai ni. A fate hei te chu ka ngaihtuah mang e chu a ti thin a. Marawh chu amah taksa kha a tlin thlawt si lo va. Chuan amah hi chuan ka dam ang a, i champhai lamah te pawh sumdawngin ka la kal ang te a la ti chang chang a, taksa chet thei loh pawh khan. A fate vang hian dam hi tum em em mai a, a thih kha a rilru a lang lo, a fate kha a ngaihtuah a dam, a fate kha la dampui kha tum em em ringawt mai a ni, chu chu ka hmuh dan a ni amah pawh. A nih tak chu. Tichuan tikhanin a boral kha a ni chho ta chu nilai thawh tan maw ni sarih aw tah khan a boral a ni a, kan lo hriat dan chuan enge a vuitu pastor te pawh Lungchhe lutukin a tap tih vel thleng te khan kan lo hria a, hei social media a luah hneh em em a ni in chungchang ah hianin tiang vel te pawh kha a ni tak tak em tak tak em kha tiang te kha hei vuina ah hianin mi tap hi an awm mang lo a ni pastor te phei chu eng emaw chenah chuanin an tap mang mang lo a ni tih theih a ni. Tiang kara khatiang khawpa rilru a hneh thei lai te pawh kha kan lo hriat danin rilru a khawi a kha te kha tak tak a ni em tih te pawh kha min han sawi chian chak lo. Ni e, nia kan pastor kha nia a ropui khawp mai a, i anmahni unau kha khami a thi a chahthlak kha chuan khutah Eden e ramri kawnah a pu te hnenah a a nu buaipui ngai si a lo awmpui phawt mai teu kan ti a, chuan an lo awmpui kha a ni a. Chuan kan han phone a zing atang khan an lo chho kha pastor hi a lo thu tawh a, chuan an rawn thleng kha an hmuh kha a rilru kha a na a hneh ngang a niang. Chuanin aw an vuinak kha te khanin tawng pawh tawng hlei thei lo khan a inhnit a tap ta hlawp hlawp mai a, ih a tap chhuak hial a aw rawl chhuak meuhin mipui pawh a helai inchhung awm zawng zawng te pawh an vai hian an tap fai vek a ni ringawt mai a ni. Chu khawp chuan an lainat a, an rilruah hian an hmangaihna an ti lang an tla an rilru an ti na tak zet a ni. A ni tak chu. A ni leh hei Reuben-a hi kum 15 mawi nih tawh kha. Enge i nu chungchang velah te In in enkawl dan velah te i nu in i bul i nu kha engtiangin nge i enkawl ve em a bulah te a dam loh lai khan engtin nge in unau in lo awm tih vel te pawh kha min han sawi sak ve la tiraw. A dam loh lai khan a a a kan upa ber hian dur tlangah khan awm ve a chuan A hnu khan complex a khami damdawi ina awm hlan khan AP chinah kan lo awm maw chuan Durtlang atang khan a rawn chhuak a government complex ah khan kar hnih vel kha kan awm leh a chuan a rawn la leh deuh hlek a Falkawnah kan kal leh a chuan Au khan a awmpui leh char char a, chuan a pi a pi te bulah kan awm kan awm leh a. A ni leh ta chuan enge i nu kha i va awmpui ve lo hrim hrim tihna a ni? Aw, a hnu khan au kha ka hahchawl ve tawh lawk ang a ti a, chuan ka mi kha ka va chhuak a. Chu chu a boral dawn te kha nangmah khan i riah pui tih vel te kha kan lo hria a, a kha kha a ni em? Aw ka riah a a thih dawn khan ka riah pui keimah. Aw tah chuan eng nge i a boral dawn velah te i bulah thusawi a ni emaw hrehawm han ti ngawih ngawih ang chi vel ten a awm em? Awm chuang lo, a boral dawn kha chuan kan kan bia a min chhang thei, min chhang duh lo hrim hrim a, amah kha a rum tlawk tlawk ringawt a. Aw, chuanin a nih leh a hma vel ten engtin nge khami a boral hma daih ti teh ang, a la tawng peih lai ang chi ten eng nge i bul in bulah thusawi te a nei em? Tawng thlamuanna ang chi ten an sawi a nei em? Nei chuang lo. Nei chuang lo maw? Ni leh khami in awm loh hlan vel khanin Government Complex lama in inah khan in gas bur an lo ruh tih vel te khan sawi kha kha ni tak tak em? Aw. Bur engzat nge? Bur, bur hnih. Bur hnih an lo ruh a. Aw. Aw, thil dang chu bo lem lo tihna? Aw, bo lem. Aw, a nih tak chu. A nih leh in enge inchhungkua i nu kha eng angin nge i lo hmuh? Chhung inkhawm tih ang chi te emaw, biakina kal tur ang chi ten Tiang zawng khanin a fuih thin cheu em i nu khan? Aw fuih ve thin. Khum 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 beta mut lai pawh khan a khum mutna atang khan min rawn min rawn fuih ve thin. Aw fuih thin cheu maw? A nih tak chu. Nia eng emaw chinah chuanin hei tun tumah te pawh mi thahnem ngai tak tak ten hei an rawn ral cheu a ni a, an rawn tanpui eng emaw chenah chuan tanpui pawh ni thei mai ang chu ka ti ang kha a ni a, amaherawhchu lo hre reng ula ka duh chu tuna in thil pek te pawh Mizo ah chuanin thil kan inpe a, kan dawn chang a awm anga kan pek chhuah chang a awm bawk tur a ni tih hi nangni te pawh tunah chuanin a ral ral zawk ngai te in lo nihna chenah an lo ral cheu a ni mai a, nakinah chuanin mi ral let ve thei tur leh mi tanpui let ve thei tur khan in rilru te pawh in insiam kha pawimawh khawpin ka hria hei in fel khawp mai a, inah in han tlangval chho anga mi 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 taima tak tak mi hlawhtling tak tak in nih ngei pawh hi kan duhsak pui cheu ni tih kha kan sawi leh duh bawk a, tichuanin ka pu Hei an ni unau hi engtin nge an awm zel dawn tih lai hi mi tam tak zawhna a ni a, engtin nge an lo awm zel ang ti hianin a nu chu Pi Ringliani chu ti hian a kal a ni mai tawh ta a, engtin nge hmachhawp engtin nge in awm pui dawn nge engtin nge an pi leh pu te ania maw a pa te lamah ania maw engtin nge khalai vela kha In kal tir dan tur vela hi hriat chian a chak awm a. Umm nia, hei hi buaithlak khawp mai a nia. Thil han rel fel tak tak chu a la awm lo va, a pi leh pu te, a pa te lam nen hian thil engmah hi kan la sawi tlang vak lo va. Ih kan duh dan hi chuan tunah hi chuan kan lo ruahman dan hi chuan A thei a, a pi leh pu a pa te nena kan inbiak rem theih chuan keini chuan helamah hian awm se kan duh a. A chhan chu an dinhmun te, an hma hun te kan thlir hian ih hmun hran daih an awm hi kan ngai ngam lo a ni. Chuvang chuan hei a pi nen theihtawp kan chhuang a ni a, kan enkawl puitling thei ngei ang Pathian zarah tiin chu chu kan hmasawp kan thil tum chu a ni ber. Aw, Lawmawm hle mai, eng emaw chinah chuan nia nuta fel tak tak te an lo nei hlauh mai che a, a ropui khawpin ka hria tin hetah pi leh pu te lamah te pawh tiang khanin eng emaw chinah chuanin in la tang ho thei tur ang ngai ta ila anni hi fahrah lovin An hring nuna hi ti teh ang, an kalpui chhoh theih hi ka beis kan beisei pui tlat a, tun tumah erawh hi chuanin eng emaw chenah mihring chu harsatna nei chang te kan ni a, han intanpui ngaih changa pawh Mizo kan nih nangin kan intanpui lawp lawp a, amaherawh chu a tanpuitute pawh hi tanpui let te an ngai leh thin a, khatianga awm kha kan nih avangin tun tumah hianin kan sawi tawh ang khanin mi thahnem ngai an hming hriat lem loh ten hemi Friday show kal tlang hianin Thil pek thahnem tak mai an rawn thawh khawm a, an mahni hian hming pawh ka hre bik lem chuang lo va, kan inhlan phawt ang a, tichuanin lawmthu sawina te pawh kha inneih duh chuanin kan inneih leh tur a ngai ta ila tawh. Aw, tunah hianin hei Pi Ringliani ralna ni pah fawmin mi thahnem ngai tak tak ten thil pek an rawn thawhkhawm a ni a, tuna an thawhkhawmtute hi mi mal takin ka hre hlawm lo cheu a, amaherawhchu hei hi kan sawi zau duh lawk a chu saw kal tlang hianin thil pek ka pe duh e tih a rawn awm avangin ka thiante hnen atangin ka dawng a, chumi bawhzui chuanin kan hma kan la ve vat vat a ni a. Tichuanin hei sum thahnem tak mai in rawn pe a, a hmasain Friday show aiawh pawhin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin sum tlingkhawma hi tuna mi hi ka rawn ken theih chin a hi cheng sing hnih sang hnih hi ka inhlan phawt ang a, hemi bakah hianin An hming tarlan a chi a nih loh avangin an duh loh avangin cheng sing khat hi ka rawn pe ange tih hi an awm leh bawk a, chu chu nakinah in account vel te pawh kan inhrilh turah ngai ta ila phone number te pawh in pe ta ila in lo inbe tawh mai ang a ti lai kha kan sawi duh bawk a nih chu. Awle ih Piringliani kan ralna tan hei cheng sing hnih sang hnih hi an lo hlan ang cheu aw. Tikhanin kan Piringliani kan ralna bik a kha chu A sum tling khawma chu kan in pe fel tawh a ni a, khami baka le pe duh te kan la awm a nih chuanin eh show kal tlangin a ni emaw number hi kan rawn dah ang a, tah hianin a la pek zel theih dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih rualin tun tumah hianin eh enge anni hianin tanpuina an dil a ni lova, amaherawhchu social media kal tlanga mi thinlungah hna thawh em avangin tun tumah hianin Heti zat sum pawh hi tlingkhawm a ni a tih lai kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuanin ka pu, a tawp nan lawmthu sawi duhna ang chi te pawhin nei thei a, khatiang leng tel khan hian sawi sak la tiraw? A lawmawm khawp mai a, kan rin phak bak in thil a rawn kal a, mi hmangaihtu khawilai mi nge tih pawh hriat loh an in ti tak mai a, hmangaihna min tamtu te chungah te He an rawn lantir hi a ropui tak zet a, keini chuan lawmthu sawi ngaihna pawh ka hre lo a, sawi thiam pawh sawi thiam pawh ka ni lo, amaherawh chu Pathian hmangaihna anmahni kal tlangin kan chungah a lo lang a ni berin ka hria a, ropui tak zet a, hetiang em em a Mizo te, Kristian te kan lo la inhmangaih te, Pathian hmangaihna kan chungah A lo lan zia te hi ropui tak zet a, a let tam takin min tanpuitu te hi Lalpan malsawmna in vur che se vur se tih hi kan duh thusam ber a ni a, kan lawm tak zet a ni. Awle, a lawmawm hle mai. Nia, tuna an rawn sawi ang khanin Mizo kan ni a, Mizo kan nih chuan tanpui ngaite tanpui thintu tih kha kan vawn nun chhoh zel pawh hi a thain ka hria, thlirtu zawng zawng te pawh Tun tumah hianin a thil pek a lawmawm kan tihna em em chu hming lang miah lova in rawn pe thei te hi saw hi in lo en ve ngei kan ring a, a petu kha Lalpan a let tam takin mal a sawm ang che tih hi kan duh dan leh kan tawngtaina a ni tih pawh kha kan sawi duh bawk a. Tichuanin hei hun tha te min lo siam sak a, inchungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, hei Reubena te unau te pawh an thang lian zel ang a, nakinah midangte tana malsawmtu an nih let ve ngei hi kan duh ngawih ngawih a ni tih laia pawh kha kan sawi duh bawk a, Lalpan thlamuan cheu sela let tam takin mal a sawm zel ang cheu tih kha Friday sawm hmingin duhsakna sang ber kan hlan cheu a ni.